Awle Amon chawngthu channel thlir tur zawng zawng te chi bai vek awle. Vawiin hi ni 21 September 2021 a ni a, vawiin hi bike lam tui mite tan chuan ni special tak mai a ni a, kan hriat theuh angin Yamaha in scooter leh R one five thar an launch a, an tlang zar a vawiin khan ahh rei tak atanga hun rei tak atanga ka lo nghah tawh maw R one five version four ahh R one five M maw kha kha vawiin an tlang zar a ni a kha kan lo hmu chuai chuai tawh a thlalak te pawhin lo hmu deuh fur tawng a video te pawh tam a ahh ka lo thlir ve reng a ka mi virtual launch kha maw zia dawn reuh khawp mai a hma atanga kan lo inhnial luih luih na a thenin version four a ni dawn te a then an ni dawn lo R one five M an tia thenin chung vel chu inhnialna zawng zawng ka chhanin a awm ta a kha vawiin a rawn launch a R one five M kha hrangin a awm a a model inang reng tho a pian pawh inang colour scheme leh ahh tlem zawng kha danglam hret a a rawn chuan a dang ho zawng kha R one five version four an ti ta a version four chu a rawn ni ta a rawn ni ta tih na ih chu mahsela engine ngai B6 engine pangngai ang chi tho kha R one five one fifty five cc maw tho kha a rawn la hmang a ahh mahsela electronics vel eng eng emaw changkang deuh mai a rawn keng tel ta a ahh tlem zawng an sawi dawn zawk zawk ila ahh in lo hre fur tawh tho ang mahsela hre lo ve leh chhawng te in awm takin eh R one five M kha ahh to ber a eh kha khan R one five M leh khami a a pawl ih Yamaha blue khan maw khami khan standard angin quick shifter a rawn keng ta a ni quick shifter tih chu ih up shift chauh a keng ta a up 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 shift chauh hemi gear thlakin chho lampang a gear ahh one two three four five six hemi thleng khan chho zawnga thlak khan ih accelerator pawh thlak ahh thlah ngai lo clutch pawh hmeh ngai lo tia tia shift pawp pawp theih ang chi kha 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 quick shifter chu a ni ta a kha kha a rawn keng tel a khami a pawl leh maw ih R one five M bik khan chu chu a ni ta a chuan a bang ho zawng kha ih R one five version four an ti ta a kha ho kha chuan a rawn nei ve lo ni awm tak a ni ka hmuh theih chinah chuan chuan riding modes a rawn nei bawk a tha dawn khawp mai a ih street leh race ah a thlak thei a hemi riding mode maw power pek zawng pek nasat a power pek dan leh thil dang tam tak a rawn thlak lang lam ang khami kha chuan chuanin chu bakah chuan eh traction control te a rawn nei tawh a kha changkang dawn khawp mai a ah one fifty five cc ah chuan traction control tih vel nei hmasa ber a ni hial ang ka ring a nei a dang an awm pawh la hre lo two hundred cc velah chuan a awm tawh a apache ho hian an nei a chuan. Kha vel kha a ni ta a ah headlight te pawh a rawn dang a R one five chu hei V three chu headlight chhiat zia hi maw tunah in khuat hiam tawh a en ula in hmu thei mang lo vang ih projector laiah a rawn keng a kha kha ah R one five version four R one five M khan a rawn nei tawh ta a ni zan tlan nuam tawh dawn hle mai chuan eng nge sawi ka rawn sawi hawng ve deuh zawr zawr a nih chuan nakinah Aizawl hemi Thasang in sawn siam a hate hi a rawn thleng vat tur a ngai ila chumi hunah chuan. Kan khalh chhin ve thei turah te pawh ngai ila ah tah chuan in detail deuh hlekin ah ka rawn la sawi ang enge ah a looks vel te pawh maw nalh hmel reuh khawp mai thlalak ah kha chuan ah hemi a meter heti lai speedometer lai bawr vel te pawh hi danglam khawp mai a hei aiin a lian fe zawk a changkang khawp mai R seven design deuh hlek ang khan a rawn kal a a hma pawh hi R seven a ang khawp mai a chuan hemi display lai pawh hi R seven a ang khawp mai a ahh changkang tawh dawn tak a ni changkang tawh dawn tak ringawt mai a ni a man hi rinai takin a rawn tlawm zui leh ta nghal a nawi hnih kai ka lo ring deuh a tir kha chuan mahse ih khami R one five version four ang phei kha chu. Ih nuai khat leh sing sarih leh tih vel a niin ka hria ih ex showroom maw mahse dealer a rawn thlen a registration leh insurance te nen chuan nuai khat sing riat ching kua chho vel chuan a complete theih ka ring a on road turin maw chung vel chu a ni ang chuan R one five M kha a to ber a kha kha eh kha pawh kha nuai hnih kai lo ang ka ring a complete nan chung vel chu a ni ka rin ai takin a rawn tlawm chuan mizo ina kan duh em em U_S_D upside down fork maw eh a rawn keng tel bawk a a kha nalh dawn khawp mai a hmuh chak awm tawh tak zet a ni ah tikhan tlangpui zawr zawr chu ka sawi kim ang ka ring a design hemi R one five V three design nen hian danglam deuh hlawk tawh a engdang lai a awm tam tawh lo khawp mai a ke ti vel kha chu inang ang a a exhaust pawh a design an thlak daih chuan. Bak chu takinah a rawn thlen hunah detail deuh hlekin ka la sawi dawn nia, ka hre lutuk bik valo ka hmuh dan ang ka rawn sawi ve zawr zawr anih chu thlalak tlem tlem ka rawn dah tel bawk ang a maw ih a pic a pic ka nei ang ang te chuan tunah chuan Aerox kha sawi ve leh thung ang a eh chumi hma chuan ka sawi duh pakhat bawk chu ih R15 version 4 R15 M hi ah India kan hmu hmasa ber tlat mai a dangdai lawmawm dangdai ang reng khawp mai ih a dang ho model thar dang ho hrim hrim R15 V3 te pawh hetah khawchhak atanga kan hmuh hmasak heta India rawn lut ve a ni ta cost cutting tih vel hnuah mahse India a rawn thleng hmasa ber tlat mai a lawmawm khawp mai chuan let leh pahin ih ver Aerox chungchang kan sawi ve leh ang aw ah let leh tawh e tunah Aerox 155 kha kan sawi ve leh thung ang a Aerox khan lawn sel nghal bawk a scooter ah maxi sport scooter an tia maxi awm maxi scooter ho chu hei scooter lian ho chi maw ih Suzuki te pawn eh Burgman an nei a tiang pawhin maxi scooter a ni a Aprilia pawn maxi scooter an nei tho a kha eh a li eh S_R 160 ni lo zawk kha a thar kha eng nge hming ka hre leh tawh mai lo kha mahnia crazy biker an a khalh kha maw chiang ber ang kha kha maxi scooter a ni a maxi scooter hi chu lian tlangpui ta a eh maxi sport scooter an ti a eh R15 engine ang tho hmang a ni a ti mai ang a inang vek lo ang a mahse la tam zawk hi chu R15 hemi version 3 engine 155cc ve tho a ni a kha kha hmanga Aerox khan chuan sela eh gear hemi eh gearless kan tih ang chi tho kha a ni a a chak dawn khawp mai a sports scooter an ti a tlan chak puiin a tur atan a siam a ni a ke te pawh a lian tha tel tawl khawp mai a hmuh te pawhin a awm nual tawh ang Aizawl ah pawhin a awm nual a ih mahsela hemi showroom atanga lei chhuah a ni lova ih import maw engtin tin nge mawni khawchhak lam atang te an lak luh te a ni hlawm a tunah chuan. Dan ang thlapin showroom atangin a lei chhuah theih tawh dawn tih na nih chu kan kan ramah tha dawn khawp mai Aerox Aerox pawh India ah rawn lut ve ta lawmawm hle mai a man hi nuai khat sing thum atanga sing li chho bawr vel niin ka hria a ahh vawi ka en tho tho khan ka chiang lutuk bik lova. Chak tha viau ang changkang bawk si maw bluetooth connectivity te a nei tawh a R5 khami version 4 leh R5 M pawh khanin ah ah bluetooth connectivity a nei a thil chi hrang tam tak a tih theih a tah khan R5 version 4 leh R5 M ka tia kan sawi hrang deuh tak na mahse la model in ang reng a pian pawh a inang vek a ih mahse hei he technology eng emaw electronics leh thil dang velah paint scheme ah te maw tlem a danglam na a nei ve hret a tih mai chauh a ni a. Ih R15 M kha chu R1 M copy deuh hlek a ni a theme te pawh kha chuvangin M tiin rawn vuah ve ta a a bak kha chu inang deuh vek maw ahh a colour hi a sen te dark night te ahh ahh monster colour te chuan ih a Yamaha blue leh ehh eng nge ahh M R15 M colour maw ehh a theme kha mi silver leh ahh grey deuh mi kha mi inpawlh kha. A ni ta hlawm a tihna leh chu Yamaha fans te tan chuanin aw sports bike ngaina tan hrim hrim tan pawh a niang chu Yamaha fans kher lo pawh ahh thu lawmawm tak a ni tih kha kan sawi ve zuai a ni e a thim viau tawh maithei a mahse video rawn siam hram ka duh sia hei ka chhuak lawk a chumi pah chuan kan rawn ti lang ve zuai zuai a ni e nakinah remchangah. Kan la khalh chin ngei tur ang a ila dealer lam pakhat an rem tih chuan chumi hunah chuan detail deuh hlekin chiang deuh hlekin ka rawn la ti lang tur ang ngai ang aw a rawn thleng vat tur ang ngai ila tha ang kha zawng kha tun tum video chu ni ta sela sawi kim loh tam tak ka nei anga ka la hre vek bik lo va tikha kan sawi hmasa a ni e thim mup tawh mai tikhan duhtawk phawt ila. Next video ah chuanin R15 M khalh chhinna vel te pawh a ni tawh maithei a ni hriat miah lo nia. Lo fimkhur ula aw. Duh tawk phawt ang bai. Bye bye.